mangang aurol ngai thatu te chibai le vek ule ka channel min subscribe saka in hun lutak senga hemang aurol min ngai thlak sak thina wang hian in chunga thinlung takin kaloma tuntuma po hian ngai nom ti taka in ngai thlak le theina turin ka du sakna zongjong ka hlan che u ni mangang aurol bung som pariat na ngai thlale ngalila dizeta han thon harme chuan ni lo chuak war to maya an hoi kol ngal wat wata chuani te ho chu an lo lamutui hle maya dizeta chu an jimar toya a thian te ho chu khoilam nge pan puyang ti an ngai tu awang wanga kho han chuan turin anom na la chu aruamin engte zong mai po chuan tlang lian pui chuan a hual vel khup mai sia dizeta ngai tu na chu a boile tamap mai chaldom mewa a han ngai tu awang po in khoilam nge panila thaberang ti chu a the thiam biklet lawani chutia angai tu na a sorbing lai tak mai chuan dizet imu hil ve na nge aron ti a Nancy le remi po chu an thoma anon har ve ngal boka dizet chuan mu kamutui lutuk ka har ve chi alom nangni in mu hil thei hlomem in mutui mo tin lo chang wata chuani chuan o mutui khop mai ka than har om po ka remi alo a han ti a Nancy chuan kabumanga kalau muna salutuk ka har kha ka ui tak takani alo ti ve sapa remi po chuan keipo kabumanga ka muna sakhop mai alo ti ve boka dizet chuan keipo ka mualom ma se han soidon chuan ain zom lo na sani nu ilutuka kan mutui tlang chu ati zia hle mai voilama chuan helai mun hi kan chu san to don nia u han ti a an vai chuan an ngoi thapa tu man an chang lem lo chuani chuan dizet kal thang to bik lo la nangma beri lo chuan a hreom the mai a han ti a dizet chuan kal thang to don hleinem in bula kom zel to don alom tin lo changa remilam chu hoin remi tra em ivanom lo melve ti zom ngal zata remi chuan o tra kaluhi na deva are vele mayang ka ngai tuam lo ve alo ti ba nia ya avazi alo ve o khoi moi kho sikami ti pa in dizeta chuan achal chu avade saka ipanga sa ni hi avan zialo em ve o damdoila eng ma silova ma se anasalavania chunlama chuan are vele mayang tin han tong thlamuana nia engmani lo are vele mayang ka ngai tuam lo ania min ngai tu mi su remi chuan in thla thun mel tak hian alo ti ve wata dizetan ikal thengem ati po chuan o theyang alo ti thuaya dizeta chuan ole atra itur sel hle mai ani chuan helai mun hi chu san photila konglaka ana zual nei chuan in thla thung mi alavini soidon nia o han tile a remi chu alo bungau ngawa dizeta chuan Nancy nang nai neyem tin han zot vele a Nancy chuan alu alo thing na a chuani lam chu hoile in nang le chuani a han tile a chuani chuan ai nei lo ve alo ti ve boka dizeta chuan har sadna emo nai mo in nei chuan min thilwat zelang cheu o a han tile a an lu an lo butliar clear hloma dizeta chuan ani chuan a tra kan kal chak thei don lo wangin tuna kan kal ngal mai don nia mong changin kan kalanga kan rila drama kan chau huna kan chole thin don nia a han ti a ti chuan dizeta chuan ma hroile ta a remina dota anunga Nancy kalin chuani chuan nunga dola ti chuan an kal le ta naka dizeta chu muang changin kalma se an phak me ulo thina wangin alo ngak le thina thuan kalma in remi chuan cholarot le tange nge a dizeta chuan mun rem chang lai dewa chol puita a dizeta chuan atui thol kena atui chu a in tira ama po chuan tle ma in ve a reivak lawan chol nu chuan an kal tran le ta a anung bera tang chuan chuani chuan dizet mishing omna kan po thuai ringem aron ti a dizeta chuan ka hrebik lo le ma se lungai mi su khuwa kan po lo po in mi lo nei na emo chulram emo chu kan po mang ti na lo changa remi chuan ding deuh data dizeta chuan engei an I thadevem alo ti wata remi chuan dizeta zo na po chang talem lo chuan dizet dam takin kan hong le theng mo chau mel tak hian alo ti le ta
di zeta chuan te reng mai kan hol em mang tu ma lungai su ma se indil ru ti pau khaula tur ram ro u thin tum tur ani lova in beidong tur ani heklo dam chu in tum tlat tur ani alo ti a chuti lai chuan silung chia chu amit tui lo tling le pam to a angai tu chu di zeta chuan a hriat thiam pui wangin ka soi chu i hre thiam tro Nancy a han ti a Nancy chuan ke chu hole po ka chak to lo alo ti chuai raya hre thiam takin chuani chuan alo ku ngal wata tu ma tong lo chuan an kal le ta naka thui fe an kal nu chuan di zeta chuan heta hian lo thulok ula helai thingkung a hian kan lon lok ange a han ti a chuani chuan hlo thon mel tak hian engei ti don alo ti wata di zeta chuan khuwa kan chuan chinange ti le thingkung a lon chu a rual ta ngala le tang chuan an lo ngak thapa di zeta chu phim khur le muang changin thingkung lian tak mai a chuan a lon ta a aler sang taka han thlen chuan khoilam nge kalzel na chi ang ti hriat nan a han hoi kol wawa ma se mu phak chin zong chu ram hnuai ngodur pui mai chawani si a di zeta chu a beidong kher mai ti chuan beidong tak chung chuan di zeta chu a chuk le tange nge a le thlen thlak le nu chuan so tilama son kan kalzel donia ti pa in an pi angodur pui mai lam chu di zeta chu ana ko ka ni chu han ena alo chun hu le rui to maya di zeta chuan ama zana an sarep ei bang chu ron phor chuaka kha hei hi ei le ru indil tam to ang tuinen hian han me ula ei nuam dewania ti in tui thola tui chu abun ngal boka reivak lawan thut le nu chuan di zeta chuan kala rot le ta a ti chuan muang changin an tumram lampan chuan an zui le ta dia ni chu sukchen vel ni le to a di zeta de ho po achawa chawin an kal thui ve le to hle mai di zeta chuan ma hruai zela anunga me cheu chuan chaw tak chungin an zui ve nak zel boka tu ma in be pe po anom to lo ngoi reng chuan a in zui thlai ya thok le khata nan si chu aron te ta thut maya chuani phei chu aphuna sakher mai di zeta chu rang takin aron hoilet wata remit lutur chi chu aron pumbet man rama Nancy le chuani chu an chi aina sange mai di zeta chuan remi ko pa chuan remi i thaim engtin ngei om atimol mola remi mit meng chu avai ria ya mengreng ma se khuam hulo ti hriat hle ti hartumin di zeta chuan thei to pahan chua a thei angin chuani chuan alo pui ve boka a maya tuya thein alu an ti hu boka chutia reife an be nu chuan remi chu aron harle tanta a remi chu ana mitaron khapta a zoi naron harcheng tela di zeta le chuani chuan an lo ko mol reng boka remi chu zoite te hian aron tong chuak ta a di zeta chuan ngun takin alo ngai thlnaya kaluhi analutuk apuak ke don aron ti chuak ta a di zeta chuan ilu na mo tur ram ro adam le vat don alom i thale watang tur ram ro alo ti mola Nancy le chuani po chuan remilu chul heu pa chuan ni e thian nu tur ram ro an lo ti ve reng boka remi chu amai mi chinga ana lutuk atimol mola di zeta chu amang ange mai kan tong trai nge aron ti talol maya chuani le Nancy chu an mai mi ching ngal wata di zeta chu a thei to kina tong trai ta a tong trai zo chuan remi po angoi ta hle a amai le alu vel chu an ti hu sakreng boka ama chu tlem te in tuan in tir boka reife nuwa chuan remiluna chu aron ji om le ta dewa chuani chuan di zeta hena chuan di zet engtin nge ni ang mang an mel takhian han ti a di zeta chuan ka hremai bik lo le remi hi akal pe to don silova engtin nge niang o han ti wanga heta hian kan riek le mai don ti na mi chuani chuan alo ti le wata di zeta chuan ai riek lo ve helai chu ri na chi ni lowang amuna o in rem lo si a zana che chul pal le lumte po hla om kan che sual pal mayang ati si a chuani hne na chuan tui thol hi keng theng em han ti a chuani chuan buk ngat pa hian o theyang alo ti wata di zeta chuan atra Nancy nang chemte hi keng ro remi hi kan pu ange hati a ti chuan remi chu po in ma hruai le ta a remi chu athil ei mu mal lo na rei to buka rin ai takin lo zang hlawa
ti chuan remi pochung chuan akal tangat ngat maya nen si le chuni chuan an lo phak zo chuang me ulo thui fe kal le nu chuan di zeta ha lu tuk chu ading ta hlul maya remi chu ngatin le ya chuan athu zoi noka chuani chuan di zet a ha thlakom mai heta hian riek to mayang u han ti a ma se di zet chuan alarem titlat lo remi chu ron meng le diar diara di zet keima in kakal thei to ong aron te chuak sapa ma se han kal thei chi rual ani lo ti chu riat reng mai si a di zet chuan ole khatia ka puak chakhan nangma kal ang tholo mini ti pa in remi chu apole ta ngala engemaw chen an kal le hnu chuan tlang pawng zol deuh hi an thleng le ta a chuta chuan di zeta chuan remi chu an ngat le a di zeta chuan heta hian lo lok ula hei aya mun rem ma le lo solai vela son ka va en lokonge karon le thuayang a han ti a nen si chemte ken chu lain akal ta ngala chuani le nen si chuan remi chu an lo pui ve thunga chuani chuan remi lu chu amal puya da kangin duat takin achul hewa nen si chuan remi kut pani chu alo hum sak ve boka thian nu lungai reng su o idam le vat mayang anti dun mola an rin ain di zeta chu aron red le hardai mai chuani chuan di zeta kal liam na lam chu a thlir to a khuala chu atlai chakin avot sot le mai le ngala lau thon na le mang an na chuan aron bom tana au vak mai du lai tak chuan di zeta chu man mo takin aron le ta hlawa chuani chu athahuai mai local ra u solai a son hun thadeu mai om nensi hei chemte hi keng le ro chuani nangin tuum kharon keng le la tina ma chuan remi chu apole tanol maya ti chuan chuani le nensi chuan di zeta chu anjui le ta ngala di zeta soina mun an vathlen chuan puk ang reng deuh ma se puk han ti dona ni chi asilo mun hul tha ang reng tak mai mi pahni mo pathume molek tom theina tur mun hi alo ni a di zeta chuan remi chu han hat ria ya arem thei ang bera mutirin chuani le nan si te chuan an thian nu chu an thut chil ve ngal chat boka di zeta ero chu a chau mawangin lungbang hengin athu a atho ham mai a ha zual pui re nu chuan di zeta chuan ti hian remi hi lo pui ula solai kan pi dewa son korte luanga ei tur engemaw takin ka vakalange ti pa in tui thol chu ala a akal tangala chuani chuan DZN line ronde le nge ro alo ti zui ve vata DZ chuan ole karei lovang ti pa in akal liam le tangala man mo takin DZ chu akal moka ma se thui kalma chuan mei se thlabar te thoma heta tlat mai DZ chu ading chiang kher mai le athom hriat chu an ngai thla chiang le a DZ ti tuar thom chu heta DZ thin chu asuhal zok maya engthil nge ni tanga yang le man mo lu tukin DZ chu atlan le ngal buana aman mo lu tuk chu ain paltu noka avatlen chuan anin nga na hmun atanga la dewa hian chuni le nan si chu in ko chung hian an lo ding khur hlok mai chu ni in an lo tap na sange mai DZ chuan lau thong le mang ang em mai hian enge engthil nge ni tangai ti in chuni le nan si chu zot mola ani panhila chu tongpo an tong chuak lei theilo en thangam lovin an thian nu remilam chu an koka an hlau lu tuk chu an tap khur zoya DZ chuan remi omna lam chu hoin remi mu rual chuan alama atlan phei ngal ruaka remi chu ko in remi tha engtin ngei om atingal mola remi ka tang chuan chil phona chuak bora a muya ti soi waka alei chu tut chung hian akut le ke chu atikom khong vek boka mi chetan chuan rap lo chi le engam chi rual alo ni lo reng ani DZ ero chuan hlauna le zamna nei hau lovin aboi som hal soka man mo takin chuani hna chuan local te tui hi min lo pete a han ti a ma se chuani chuan akal nei ngam tlat to lo DZ biak na po hrelo ang main nen si chu ko bet tlata DZ chu abuai na mang ang hle mai ama chuan phalo hian tui thol chu awaban troka remi maya chuan a the theta alu te chu ti hu saka remi chil phun ron chuak chu a hruk fai sak char boka chu bak chuan en kol dan le ti ngai na vak khrebi khek lo le ko hat tumin a soi nok reng boka ma se remi chuan zi om lama pan thei tlat lo mai apang vot vek si in alu le achal chu asavur loi si a
tuin han ti hu bok thin ma se reilo te alu chu aron sale vur thina di zeta chu amang angril runge mai di zeta pombe reng lai chuan thok le khata remi chu aron tal phuta aban vain na ke te chu aling ta or maya di zeta chuan a thei top chu in dombe tum ma se atum angot chuan a thei ta hau lo mai chuani te chu aule han tum zeta ma se an thian nu dan chu mulo se thazo ka hriata wangin a ko le du talawa chutia rei fe remi atal vak nu chuan zoi zo in a zi om le ta hreta chuani te pun ngai em lo chuan remi tal vel chu are ve le ta lau mai ma se aka tanga chil phun ron chuak chu are thei tlat lo di zeta chuan mangang takin na hruk fai sak zela chuani le nan si chu kovin local ra u a zi om to e han ti a ma se chuani te pahnih chuan an langam mai lo nan si nen chuan a in pom bet tlata di zeta chuan remi khosik chu asang hle ni ti hriata wangin mei chem lum sak tha in a hria a chuani le nan si bok chu han aw le a chutia di zetan aron ko ta ka chuan ngam le ngam lovin chuani le nan si chu an ron kal hnai ve ta a di zeta chuan ti hian lo pom lum ula achil phun lo chuak hi in lo hruk fai sak zel don nia mei kan che mange ati a nen si le chuani chuan ti dai hian remi chu an han hnai ve le a ma se di zeta kalson don lai tak chuan remi chu aron te chuak le ta chiam mai le chuani le nan si chu an kat dor maya di zeta chuan remi chu a ko bet le ngal vata remi chu an ke chu aleng dot maya di zeta chu a tham ton tona di zeta chuan remi engtin ngei om i nge na alo ti miala remi khabe chu a sai dota phok em mai hian aron mengko ka di zeta chu khablek lo hian aron mel tarun mai chuani le nan si hlau thlabar lutuk chu painok nokin an tlan che a ama a an din na nga ya bok chuan an vatap le ta vak mai di zeta po chu amang ang to nge mai le remi chu a te tuara a om chu a seblo pa di zeta chuan a thei to pina ko bet ngara aka tanga chil phun ron chuak po chu hru khul sen le ti fai sak manani talo di zeta chuan tang fan ro remi tang fan ro atimol mola remi chuan a leiron chu awaka amita ron var ngal vek boka ameng pual rul mai anara tang chuan thi senaron chuak tangiaya akeleng vak le di zeta atham na chu azal tiala di zeta chuan itor hi ana mani tiro ka thian o theini se itor a hi tor ka vadu tak ati vonga remi taksa chu acheloi loya mengreng ma se khuwa mulo te hriat ta ataksa in se blob chu azoi tiala are fel rol chuan achat thla chu ani ve chop chil tangal mai le di zeta chuan amar chu han zong thina ma se khoya ma mu zo talo an thian nu du tak chuan amangai em minga bulakal turin anni ho chu akal san ve ta ni ti hria a remi chu leina takina entlok tloka ka thiam lovani keima thiam lo vekani itan ti thei ka nei lo ti indi zeta chu remi pom chung chuan amit tuit la zunga remi mel doldang le var piap mai leina tom tak chu han en thina intan thian thani ka vatling lo tak lim takin i mangai nen chuan ni in tong nge yang chu o ati sapa khuwa thim lek to a di zeta chu chuani te bula chuan avakala chuani le nen si chuan an lo en kara di zeta chu han ngoi wanga chuta zoi saphian om talo min kalsanta a han ti chuai raya chu vele chuani te pani chuan di zeta chu ko in an tap homa di zeta chuan ngoi rengin alo ko let ve ngala soituran van tlang kher mai di zeta chu remi omna lama chuan let le ngala local ra u in thian nu in mu tom na turani hi ti in chuani te chu a han kova ma se chuani le nan si chu an kal theitlat lo mai aboral dona remi dan an mu khan an thawa alaman tlata an thian nu chu an leinat na le an uin ai ma in an hlauna chu alian jokri tlatani ama di zeta chuan remi ruang chu aron pom chuaka chuani te omna lama chuan a pum phea ngam lovin an thian nu chu an lo en troka di zeta chuan min lo zui ra u a han ti a an din na pia lama chuan a pum pheita a chuani te pani chuan an zui ve ngal boka mun khuar ti deuh rek ruk bula hian di zeta chuan remi ruang chu han zalta a ama chu khuara chuan lutin
khuar chunga nim le lung lian ho chu aron choi chuak veka chuta chuan remi chu azalta a khuar chu azima atoi em awangin asai sir zongin amutira aku pani chu akoi tom saka ti chuan eng tin tin emo remi chu adaling ve thei tarama di zetan remi handa rem ve lai chu chuani le nan si chuan tap zoi zoi chungin an lo thlir renga di zeta chuan ati sat chunga akamis hak chu phelin remi mai khu nan chuan amang ta a anung vom chu ho chuan dim takin remi ruang chu achil le tan ta a chuani le nan si chuan en po an en thangam to lo chuani chuan angun bun lai chu hlipin nan si chuan asam ton na bakil chu ala thave boka an thianu thla nan le riat reng nan di zeta chu an pe a di zeta chuan remi bana chuan angun chu avu asaka bakil chu asama akil sak boka di zeta chuan muang chang lavin lung chu la khoma remi ruang chu adel zum ngal miala adel vum thar thleng chuan chuani le nan si chuan en ngam lavin le laman lo hoi ve thunga di zeta na zo me chuan khuwa thim chiang to kher mai an in nga na lampan chuan a in zui phei ta ngiaya di zeta chuan thim tham zinga mauro han dap khom chop le a me chem eng ta nga la chuani le nan si chu a in thla lo reng eng lai po in si cha tinan om renga ma se tu ma chuan tong zain rel lo ri hleka an hoiton le zak thwina di zeta chuan anom dana chuan an hlawni te thiam hal maya an bula thuk nai pa chuan lau reng su mei hi kan chem eng hlu adon nia a han ti a chuani te pani chu an lo ngoi renga di zetan ei tura zon man tak lo wangin tu siklem ti mai lo chu engma dangan nei lo nen si te pani pum chu ari le rai thina naktu ko enga ei tur kan zong don nia hei tu tle mala oma in ra u ti in tui thol chu han pe a chuani le nan si chuan an in semta a rei fe tu ma in belovin an thungoi thopa di zeta chu ron tong chuakin in hlawem ni a han ti a chuani chuan buk ngau pa hian alo ti a nan si po lo bu ve ngau boka di zeta chuan lau reng su engma hlom hle nem alo ti a mei chu awa chom thole sak sawa chuani chuan di zet alai hian lo thuro atia wang chuan di zet chu chuani le nan si tein kara chuan a thuta a an pahni chuan akwa ton ve a lau reng su atimol mola zan chu arei tiala an chautlan mawangin an muthu tabar bak hloma an mei chempo chom nung tu aom tak lo wangin arem tan deu to boka chutia thu chunga an mutluk bat lai chuan mei chemang ang le thlabar tre rong thom chuan an muthu lai chu akai tho chiang hlom kher mai chuani le nan si chu an khur hal zoya di zeta chu an pom betlat maya di zeta chuan hlau su engma ni lawang ti in han tong thlamon ngal wata mei so ka watu eng le ange ti in tho a han tuma ma se chuani le nen si chuan an phal tatlat lo mai an pom betlat maya di zeta chuan hlau su han ti thin ma se an hlo pha chuang der mai si lova nen si chuan so a han ti tuar maya an mei chem al phelep lep bula mei che pakhat ding chu an wa hmuta mai chuani le nen si chu an te na sange mai le korlian neknuk khup thlenga fual samthla nuang mai chu an mei chem na bula chuan ading tareng maya di zetan va en chena tumla chuan akalakal ngai na reng lovin chuani le nan si chuan an pom betlat mai si a di zeta chuan hlauna sete ma nei lo remi thlarawani ring ngal maya hlau su engtin ma tilawang cheu kan thian nu in min ngaya minon tloni hi hlau turani hlei nem han ti a ma se athi dona aum dan ra thak tak an hlau to na nen chuani le nan si chuan mule mal pon nei thei to lo di zeta ko in an tapa an khur zoi mai boka di zeta tan takpo chet ngai na om ei lo remi an phum na lama tang chuan thomaron chuak le ta a mei chena tur room ri churon oma chu thom chu ron nai zela di zeta te na ron thleng lo deuh chi hian atop le ta dai maya thomare wang nu chuan angai te bokin remi an zalna tang buk chuan na tur thom chu ron chuak le thina relo te a thom chu are le a are ta wang mai chuta remi o nge mai na nensi aron ti ri chu an thle tatlat mai le khati zong kha bung som pariat na alo ni le ta a bung som pakua na a kain tong le vek don nia